mai khan hei khi khilai vawk hi a ṭe nasa lutuk a ka tlan thla a he fiamthu hi kan ti thin a a tak te pawh a awm tho a fiamthu tih chin kan nei a amaherawhchu tak takin savawm a sumruk nalh nia vawk a lo pawt a nih chu nachin lawk khan hei. Zing lam an la ni a, eee van rah chi pui ve hetah hian tah hian savawm chu ka nang ching a min lo zuan a eh min lo ngur a tum a tin ah ka hlau duh bik lo a hei chem tum chu ah tunah hian umm eng nge ka Tin, hei tunah hian ka la a ni mai a, ih ah kut kut lawng a ni mai chu chem pawh ka chuh hman lo tikhan ah kut lawng na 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 chu mihring na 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 chu mi chu a zuam e mi chu a ngam deuh ve a lo ding a mi a lo hawk mai amar chu. A hma ang tho khan ah ramsa a na na chu ah thiam thil eng nge thiam thil nena tih kan ni ve bawk a sawi tawng khan kha ih a hminga karate te kan zir ve kha umm hei a pe vuk mai ih khu khulai khuan a tlan thla khu khulai khuan khu khutah khuan a tlan thla zel a helai hian kan inbei hle mai aaa a mak hle mai tun mai khan a ni hei hetah hian a tlan thla zel a umm aa ih hei helai chu hei a fian rial deuh tawh a ih a va Hneh lo hul hual chu ni la ka che chhe hle dawn a nih kha ih savawm chu khi an la chho tawh khi tah khian ih midang min lo an lo la a savawm chu hei camera pawh kha ka thawh hman hlei nen hmel pawh kan hmu lo hei awihawm lo maw tih mai tur a awihawm lo tih mai tur a ni camera in thawhna hman a awm lo hrim hrim a tin. Vawk a vawk ang nge kha rak vak a a rak hrawt a ka ka zuang thla ka tlan thla nghal ka zuang thla a ni mai chu a hei ih ka zuang thla ka zu um zui a ah vawk pawh a tel chhe lova inchi sawmthum paruk vel ah a tling lo deuh ang a nia duh tawk chuan ih a limpui vak thei bik lova helai hian a lo ding ve deuh a. Umm min lo nghak zawk ni te pawh khan a lang a lo ding ur ur a vawk chu ih tikhan a zal der a an la chho tawh a a ding ur ur a tikhan min lo bei a tum mai mahse ih sawi tawh thin ang khan. Ah a hming a karate martial art han zir ve tawh chinah chuan han zir ve tawh avang khan ah savawm an ti bawk a ah an tih ang savawm rilru nei lo na nana chuan mi bei vak ngaihna a hre lo va hei laiin kan inbei viau hman chu ni vawi hnih vawi thum kha khik ka khik phar i ti ve teh ang ih a zangthal zawng ngawt hin a ni tin ah a ke hma lam hi tin tin a phar ve tak tak a ni khan khik kha vawi hnih vawi thum vel chu ih ka khik a mahse ah umm ah an la lovang ih khu lui lamah khawn a chhuk a an la tham lovang ih savawm tan chuan. Tin ah eng nge han inbei reng a kut thlak reng te chu ni la ah a thih phah ve maithei a a na ve maithei keipawh ka che chhe ve thei tho va ih a mar chu vawi hnih vawi thum hei hmun hi a a fai tha ang reng a a rem ang reng a kan intawnna lai hi a rem ang reng a duh tawkin keipawh ka tal ve thei a ani pawh umm ih. Eng nge duh tawkin a lim thei a vawi hnih vawi thum hi chu ka khik phar ah thluk tawh hnuah pawhin a lo tho va mi lo bei let a tum chang chang mai amaherawhchu eng nge ah. Inring ren rawhna awm ka ni ve bawk a, savawm rilru nei lo khati thiam thil nei lo tena mi an hneh chhuh kha a dik in ka hre lo theih tawpin keipawh ka tang ve a enge sawi tawh ang khan posi kan la vel a. Pawsi lak te kha hrethiam ve deuh nge maw ka ti ka ti ih eng nge mihring ni lo mahse pawsi lak te kha a hrethiam ve reng maw ka ti ih pawsi te khan la vel a amaherawh chu eng nge ah a a a tlawm a nih ber mai chu khu khutah khuan khutah khuan khu a pek thlak a vu. Khumi pe thla khawn a chhuk thla anih chu aaa kan inbei ngial e hei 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 vel kan inbei ngial e hei a pet deuh vul hei aaa a nghah ti mai ang thiam thil nei lo tan chuan a danger ve reng mai savawm sum ruk chin chu mihring te pawh a seh nual tawh a tun hmain kan hria eh tun hnai te pawh a ni ang amah chu thiam thil neih hi a pawimawh ka ti ka tih kha ti ve rawh u ih khawlai insual buai nan kher a ni lo ramhnuaiah hei aw ramhnuai mai pawh a ni lo khua ah eng nge umm tanpui ngai te umm rikrum thil ah a tangkai lutuk chuan ka sawi fo thin a kungfu hi an zir ve teh u ih a inchhir awm lo teh a ni inchhir awm lo tak a ni a hun tlem teh va. Khawhral kha a inchhir awm loh reng reng a hming tha thlak bawk a hei ih an lawm em em a vawk neitu te pawh ih nang chu ni lo la tuman an chhuh ngam lovang an ti hial a nia umm tuman an chhuh let thei lovang nang mai nia i chhuh let leh mai mai a ni an ti ve hial a chu chu thil lawmawm tak mai a ni hei hnim hnah te pawh pe uai sul mai kan inbei ve ngiang a. An bei ve ngei ang tih ah minute nga vel chu nia nga kan inbeih hun chhung kha le ani pawh a thawm a chhuah nasa in a rak ring hle mai amar chu sawi tawng khan ani thiam thil nei lo hian a hming martial art ah judo Judo ka tih chu a karate black belt kan va thleng ve hial a hetiang savawm sum ruk laka kan tlawm a nih chuan kan thil zir kha awmzia nei dawn lo in ka hria a nep kan a nep lutuk dawn a kan thil zir kha hetiang atan hian awm e pawimawh leh tunlai khawvel ah tawh chuan leh ka ti umm eee hu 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 line a chhuk thla a buaithlak vul hu. Eh kan hah hle mai a lehlamah chuan kan hah ve thawkhat e tiang em em a ih hei kan hnungah pawh ka tawng ve zauh tawh a tiang em a kan inbei rei kha ka la hre lo minute nga thak chu ka inbei ang a. Minute nga kan inbe a vawi hnih vawi thum chu ka khik thlu a nih ve ber mai chu ani pawn mi ngam lutuk a min lo zuan a min lo bawh tum a mahse kan in eh ka person hman zel a ka bu ka bum ve hman zel min bawh fuh te chu ni se keini pawh kan che chhiang eh hei hei huan a ni a a chhakah khian vawk a awm a a mak hle mai a ngam salh salh hle mai mihring min zuam salh salh hle mai umm a lo che huai ang reng ka ti a ih zing lam a nia hei a che zing mah mah a ni a ngam salh salh min ngam salh salh hle mai mahse a tlawm chu ni ve ber mai chu. Saruak in tian a na chu na miah lo a na tham lo vang savawm ta chuan na tham a ni lo ih kan in dah kan in thawn hla a ni ve ber mai chu kan in thawn hla ve mai mai a ni a nih satliah chu engtin teh vak mah kan in ti na lo ve umm kan thawn hla ve deuh hlek tihna chauh a nih chu aw ih engmah pawipang khatiang kha a awm hran lo ve. Umm mahse a kal hla ve deuh hlek tawh ang chu helai tawipui ram hnai velah chuan a awm tawh kher lo vang kal hla viau ang tiang chu ramsai chu ka lo hre chiang ve tawh a a hming ah pasal tha te ni lo mai la umm kut tum ringawt pawh khan lo tawk tawng zing ve tawh a a kal hla khawp ang.